Hostel run ka belh lai ka thil tawn ziaktu a Kima chawng hlut. Midang te aia ka thiam chung chuan vang leh Mizoram Class Ten Board exam a an school ti hming tha tura min inchuh rawn luih luih vang ni hauh lo leh min sawm ngawih ngawih vang pawh ni chuang lovin pawl sawm ringawt pawh kha high school pathumah ngawt ka inziak lut kha a ni a. Kum khata high school pahnih ka luhna zawka ka thil tawn ka rawn sawi leh dawn a ni. Ramhlun North-a Holy Child School ka luh lai a ni a. Kan hostel hi kan dawm leh study hall chu building hran hlak mahse inhlat lo taka awm a ni a. Kan dawm hi kawngpui an hnuaia awm niin ni hmu lo tak a nih avangin chhunah pawh hian current ti en loh chuan thim khup mai hi a ni a. Newcomer mahni ila pawl sang ber kan nihna leh big boys kan nihna chuan inthlahrung em em lovin min awmtir a. Kan aia te zawk te chu kan kitah te hmangin kan intithu ve thei thin hle a ni. Zan khat chu kan warden te muthilh tawh hnu hian ka chhuak ru a. Eirawl ngaihzawng laknat hun lai a lo ni bawk nen ka bialnu pa chu accident avangin hospital ah a awm a. A nuin a awmpui bakah a unaupa lah chu a pa ai office lamah night duty in a chhuak leh zel bawk nen. An in lama va leng tur chuan ka kal ta alawm mawle. Chuta ka va lenna ah chuan zan a rei tawh bawk nen ka bialnu pawh chu a nau hmeichhia te nen chauh a awmin an lo muhil tawh hi a ni a. Thenawmte hriat hlau tak chunga ka han kai tho chu a la harh har em em zui. Beidawn tawh lamah kawngkhar chu min rawn hawn sak ve ta hram a. Beisei loh deuha min han hmu thut chu mak a ti teh asin aw. A chhungte tumah han za em em tur awm ta lo chu inti pachang takin chaw ei te ka han siam tir leh hnuhnawh a. TV te en chunga puar el euh a ka inthun puar hnu chuan thutthleng se mut zal pahin kan titi dun ta a. Mahse ka lo beisei lawk miah lovin ka lo muhil daih pek a nih kha. A tuka ka han harh chhuah meuh chuan sana ka en nghal thuai a. A va pawi ve aw ti chung chuan ka bialnu chu engvang nge min kaihthawh loh ti te in ka han hau leh ringawt thin. A ni lah chuan kei pawh ka lo muhil ve daih alawm a tih chuan sawi belh vak tur a vang duh hle. Chutah hmanhmawh taka insiam zung zungin thenawmte hmuh hlau tak chung chuan vai vawi aia rangin kan hostel lam pan chuan chawl pawh chawl khawmuang hman eih lovin kan hostel lam chu ka pan ding ta vang vang a ni. Tunah hian dar zat chiang takin ka hria a, kan hostel timing ang chuan study hall lama min khalh luh hun leh kan warden hma lehkha zira kan thut thap hun a ni tawh tih lah chu ka beng tih khawp a chiangin ka hre chiang si. Khatih hun laia ka mang an ve zia leh chhuan lam tur fahrah te te ka thluaka an rawn inzial tup tup tam zia te kha. Eng chhuan lam mai pawh chu innghah ngamna tak tak ka nei lo zui. Hui ham. Ka chung chu a va pik dawn rua em ti chung zelin kan hostel lam chu ka hnaih ve hret hret zel a. Ka thleng chu a ni rua ta mai. Ralkhat atangin kan study hall chu a lang thei ta. Ka hosteler pui te chu anmahni dawhkan hma theuhah thuin an zirlaibu chu an bih ngur ngur hlawm a. Ka tan beisei tur reng a awm ta lo. Eng ang pawh a tawngkam thiam leh midang te rilru hneh thei khawp tawngthlum tak tak chhak chhuak thiam meuh pawh ni ila, ka tan insawi kuakna chance chu za a pakhat pawh a nih ka ring pha lo. Eng le khawl e. Chutia ka tana study hall luh a rem tak miau si lovah chuan Kan dawm lam chu pan zai ka rel leh ta zawk a, kan dawm ka thlen chuan kawngkhar chu ta lain a lo inkalh bur a, chu erawh ka buai lo. Ka chhuah rukna thin ngei mai tukverh bar chu phawiin ka inzep lut leh ta phawt a, lehkha an zir zawh huna an lo let huna thil thleng tur ngaihtuahna chuan ka thlan a ti chhuak thei hial a ni. Ka hosteler puite lehkha zir thawm chu ka hre pha viai viai a. Kei erawh chuan kan dawm chhungah chuan awm hle hle thei lovin ka lo vei tawn sek a nih kha. Chutah study hour chu zoin ka thiante ho pawh kan dawm lamah an lo phei ta ṭham ṭham a. Kan warden chuan a room ah min ko ngei dawn a, ka awm loh chhan engtin tak han sawi ang i maw? An rawn lut ta. Ka thiante chu ka rin loh tak maiin enge i an tawh a? I khawsik te chu a reh tawh ami tiin min zawt ta daih mai. A mak ka tiin zan lama ka chhuah ruk an hriat loh chu thuhran ni se. An zing thawh lai ka hmel an hmuh loh avanga zawhna emaw, Study hall lama ka hmel a lan ve loh avanga kan warden hnen atanga zawhna ka dawn ka lo beisei leh hlauh ruk em em thleng chuan engmah a thleng ta lo chu ka hrilh hai zawk mah a, mak ka ti letling zawk a ni. Tichuan small boys zinga ka kit Albert-a chu ka khum lama ko pheiin thil awmzia ka zawt ru ta a, kan warden in khawnge a awm tiin a zawt cheu em? Engtin nge a tih? Zawhna dang tam tak nen chuan ka zawt ta mawlh mawlh mai a, min chhanna chuan ka lungphu a ti rang chiang hle mai. Hostelers dang zawng zawng te chuan study hall lam an pan dawn khan khuma ka la mu lai min lo hmu hi a lo ni a. Ka nawmsam loh avanga tho chhuak peih lova ngaiin study hall lamah min kalsan ta vek a lo ni awm a. Chutah study hall lamah chuan kan warden-in khawnge a awm tiin a lo zawt ta hlawm ngei a. A nawmsam loh avangin a tho chhuak peih lo aniang, a khumah a la mu tiin an lo chhan chuan small boys zinga mi ka kit Albert-a ngei mai chu Enge ka natna tih leh na chhawkna te min pe turin kan warden chuan a lo tir hi a lo ni a. Ka khum kha zan mut nana ka hman loh miau avangin thlep fel sa thlapa kalsan kha ka ni a. Damlo mu anga puan sin an hmuh chu tunge ni ta ang le tih ai mahin ka dam lo emaw an tih vanga na chhawkna te ka ei tur kan warden in keimah min pe tura a tirh. Albert-a ngei pawh chuan min biak thu te Ka enge na tih min zawh thu leh ka lu a na tiin ka lo chhan thu te chu a sawi ta mai. Hetih hun lai hian tumah study hall ah keimah tih chauh lo kha chu kim lo kha an awm lo va. Puan sin chunga ka khumah ngei ka lo mut hlun thu nen lam chiang taka min han hrilh leh ngat phei chu mipa fa hi thei thur ei vang ni hauh lovin ka ṭim sung sung thei hial a ni. Mahse an sawi chu keimah ka nih loh thu leh kei chu hmun danga zan hun ka hman bo daih thu ka sawi reu reu a nih vaih chuan bui laih lova inpuang ang chauh ka ni dawn si a. Chu chuan buaina zangkhua bak ka tan min thlen dawn lo tih ka hriatna avang chuan ngawih ka chuh ta zawk a. Ka rilru erawh chu a kal thui hle mai a. Tunge ka khum a lo mu chu ni ang a, kan dawm ka luh leh kha chuan ka khum kha fel taka ka kalsan lai ang thlap khan a inthlep tha diam lawi si. An sawi dam lai thla te hi ka lo nei ve reng nge ni ang a, min hualhimtu vantirhkoh te hi ka nei zawk ni ang. He zawhna hi tun thlenga ka la chhan theih loh leh. Pial lei thuah riat hnuaia ka liam ni thlenga ka la chhan theih ngai loh tur chu a lo ni ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tum thlahrang leh ramhuai story huna kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt se la. Khawngaihin kan video te min lo like sakin min lo share darh sak ula. He channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak leh theuh turin leh a piah a notification bell kha min lo hmeh sak theuh turin kan insawm leh duh a ni e. Thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia. Inzavaiin hun hman ruam vek ule.